Kumsang khat zakwa somriat paruk August thla a zan khat chu West Africa a thingtlang kholian vak lawa mi te chuan thil engi moron ridur mayan sia a mithan khat chuan khopui ri mon tia a then chuan engi an she thiam lo ma se an ngai poi mo em chang lova an hriat mia lo chu khari kha thi na darani he thil thleng hi movie mi te a angin ti mai thei ma se atak nge yani chuan arab omzual na em chan chu he thil thleng ang hi tu na emo nakina emo ala thleng le thei reng hi ni ni chua ma August ni somni pahni kumsang khat chakwa somriat parukhan papakhat Ephraim chu a har lola a ade urwai na insia hetia a har hi ni danga a har ang ne na in ang mia lo a in le in lian lo te a khuma chona muwa a in ngai to a ni zan khan eng thil nge thleng le o ti na ngai to a she thei mia lo mai enge a ngai to chan pho she lawa ma se enge mo a thleng tlatina sia ta tuma ma se a hria na te chu a bo zawa thil a she boi ta ruai na in sia a ni zan le nimin anga thil thleng te chu a she thei lova ma se thil pakhat la hria te ro nei thunga thil puak ri ring tak mai a sia che ka anga ya a har pon ruwa alo la sur hia la ring ani ma se khari ring tak a hria ta tanga tuna a tho le inkar kha are yem enge thleng ti chu han ngai to te ma se a she thei reng lo khuma chuan a oma nuam sam lo riawina in sheboka chu bak chu thil hria ta nei thei lo abo roi mai ani atak sa te chu a chak lovena chaw ngwai meya ti chuan hemizing August ni somni pani hian Ephraim chu shil hai tak chuan a thauta a khumbula tukvera chuan a da ka van chu alo thiang em a leile nimvel te chu lo ro veka ro asur hnai ni na lang lo enge modik lo chu omani ka she thei si lo ti in ngai to abuai em a eng poni se ti in a khuma tang chuan kalatum ta ading chia chu a thuti ti ngala ataksa chaklo em a ma se thole vata afa te pali afa endik vat ngai na sia ma se hetia kal le tur chia chu ataksa chuan aril ru chu athurwal pui lawani ber afa te en talo chuan kota awa chuak ringota khwa a thlir ta vungvunga enge a chua ngot chan po hi shelo helai Ephraim ate khwa hi nayos tiani a nayos hi thingtlang takani bok eng electricity po an la nei lova tuilak na tha po an la nei lova kong an nei mu mal lo hle bok he khwa hi mun ni ang deu veng pahni angin an in then veya upper nayos le lower nayos ti in Ephraim ate hi upper nayos lama an chenga dilian nal tak mai lek nayos an ti bula hian an oma atam jok chu he dil thanglama hian chengin helai hi lower nayos ti ani ve thunga ti chuan hemitu ka Ephraim mak taka kota avadin top hian anveng upper nayosa chuan mi tu emot tala mo be se ya achan chu thil enge motal zo a achunga thil thleng velte chu han shila du a ma se an hoi kwal fe nuwa po tu ma amulo ama chi ani engdang ngai to lem lo chuan lower nayos lama pan thlata a biak turan lo om mai ring tlanga chuka nga ya achan ve thlenga nayos dil bula chuan a ding chot achan chu thil thleng chu makati ani zong sham anum lova mishing thom le ramsa taknyal po anin em thin thosi te taknyal pon om reng lo sawa thom po om lova are tok mai ani khovel chu are a angoi tup ang mai ani maka tilu tu ko hoi kwal vel lai chuan ading lama dil bula meiche pakhat theipat to ba auri ashita ranglut tu ke na ba hoya meiche pakhat meter zawil hla a chuan lo oma thomhnomu malpo lo halawa a hak lai te chu po thak lo la tum shama Ephraim chu rang takin na lampani na vatlan pheya tlana a nai mek lai chuan chu meiche bula chuan thil enge mo om a munuala enge she thei si lo fit som ni velanin hlat chuan he meiche bula mi hi a mu theita chu meichia au vak bula chuan a chung te an lo om vek leya chuan muhil ang mai nan oma an bula an ran te an lo oma an mu vek bok an mela ena an kale nara te thisen tle maron chuak loma mu a muhil an ni lo ti sheto ran te thlengin an thi vek
he mei chia hi va pui du viau ma se ti thei nei lo he mei chia hi ching chia chung te kai tho tuma atrapa Ephraim chu ding le chot ran le bishing te thi te le a thil ton mak tak mai chuangai tu a boy nuaya a hlau ta tlat mai a ril ru a fim to si a top nan hei mi chia hi an en le phota ti thei anei chuang si lova a tlan let le ta atlan tha a lower nayos chu apan li a helai lower nayos ami te hi in lian taka an cheng lova an in hnai hlom hle boka jingma taka po atlang puin he khwa hi an nung sara an hlim em a an thom po ring ve thin takani no pangtlan kwal vel nen an thom lian thei hle a ran te po an tam Ephraim hi azuk thleng chepa ma se lower nayos po alore to mai ani athina phudot tot chaklut tukin atlana athen chuan re hle ma se mishing mu nge ye be se ma se anilo na sa a mu om chun chu in kot le a che vela ran nan vulte thi lo mu thup mai chuani ngai tua du to lo ran thi te chu en kanin mishing mu adu lut tuk chu in a mu masak ber kong ka chu a hong thuai maya alu chu le mei che pakhata mu a vaimim bolami a ei mek ni om takani chhuata a thi ti chiang em hian lo mua a bol po abula lo leta Ephraim chu hoi chuak le a an bedroom kong ka mu a hong chu mei che chung te chu khoma chuan an lo mua an mu hilani ringa ma se mu hilan ni lo an thoto reng lo Ephraim chu makti em ina let zongin kala a hoileta pona chuaka a thuak chu aron pa ngai le ta dewa a de bol na chu aron re ta dewa aron kal zo chiana chona wa hoileta awa en chu ram sathi feke mo ati kha mishing lo ni in mishing tam takan ni ramsa chu tlema zong an oma mishing indel thua nu te ponan lo oma mi pakhat phei chu saigala khala a handlebar a bok top te mu a mishing taksa mu te chu saruakin na thenan oma an thom no te chu an bul vela chuan alo om no boka a then chu thom no phel tum mek te phel zo man lo te po an ni mela a ma a lek nayos bula me chia mu a kha me chia pona ti ang khan an ti ve ni in alang maktilu tuk chuan a hoi kwala heng an khomi puite hian hliam eng ma an nei lo ti a sia a nun an mang me ka pa ngai takin chuti lai tak chuan an thi thut ang mai ani ti tura shelova kal kwala adaman om ve em ti mu tumin a hoi kwal roya rala pa pakhat le a fa pa ni om tak alam panaron kal hlok loka muta a mishing taksa te chu an rap hlok loka ron kal pel pheizelin Ephraim bul an ron thlengta ma se Ephraim chu bia kan tum reng lo an mit chu an mengzau em a Ephraim chu en pon en lova an malam hlatta kan en ang mai hian an mela Ephraim chu an kalpel mak an mulo ang mai ani an tlan chara Ephraim po chuan alo en topa an pani chuan an tlan zela ram hnoi lama chuan an tlan lut ta heta che hian Ephraim chuan ngai tua chhuwa anei ta a no pangte ani laya apui na shil thin chu she chhuwa ka chu hunrei to taka khan nayos khwaten nayos lui chu le lam atang ral le lam kan nan du a an leader chuan chu tui chu magic mangin a then phok maya kal theina tura ron lang rak maya khomite chu helai kal theina hian an kal ta a kongchan ve lan kal to tia chuan an leader dara chuan thosi ron futa chu thosi chu abeng chia tui a control na chu an leader hian a hlo pha ta tui chu inzom le in khomite chu an thita vek mai ani ti chuan Ephraim apu seidan chuan heta thi te tharau hi lower nayos bulalung lian tak pani omna hian an omta ni atia Ephraim mai ba ka nayos khomitam takte po hian heng tharau te wang hian lower nayos hi asang ani an ringa he thil ring hian an ron selian ani heiwang tak hian ania Ephraim po hi lower nayos ani lo upper nayos hian ina sakchan he thon thu Ephraim na hre chuak chu he thil thleng zong hi khang tharau te thil ti kha ani nge yaring ta anron be ive a hlau em a atlan le ta taksa muzela ruanga muzela ra hlau takin atlana atlan pa hian daman ombe sein mi in kongka te chu hong pa zeu boka ma se in chunga mi te po thi in a muzela an lo muwa chera te thuma se daman omlo ma se atlan zel nu chuan in pakhata mule a kongka hona tumle cha chu ama inaron in hongta a chunga chuan in nei tu pa Joseph McQueen na lo oma hei hi Joseph McQueen na tak chuani hemi ma zan
chuan hian Joseph hi ina a oma thom ri mak tak khopui riang tak kha lo she ve thawa he thoma sha da tang rei lo te a hian a fanu khuma mu chu nar ang deuh hian a ron oma thom ri mak tak a ron siama wa en vata tuma vakal chu ama Joseph hi a tlut topa a har le chuan atlu ka a in so na hliam te lo ne ya ama chu a roi boka Ephraim ang tho khan theilovin a fanu khum bola chuan a in pot pheya a fanu chu a lo thi to ti chuan ti hian kongka aron honga Ephraim a hmu a an kot le a chevela mi thi tam tak an let phung boka hmu a Joseph chu a veka aril ru film theilo ading topa Ephraim po atong thei big lo engma soilo chuan anin en renga reivak lova anin chi baita a Ephraim chu atlan le ta Joseph chuan azui vengota ma se ading le thut an then omte chu anda mem ti in alut kwal le den dena tuma an lo dam lo Joseph hi aril ru chiang lo em a boy tak zet ma se thei to pina in ngai to fima chanpui tu azon watangai ti Asia an ina alut le a asai galala chuaka atlanta khothen om thlen nan chuan huna du ve hle a masia wa thlen chuan mi an lo om nge ya an lo dam boka ti chuan Joseph chuan ran pui thei tu tur bula thlengta a soi tur chu a soi hlei theilawa thumu mal a soi thei da reng lo maktak takena tonga hei hi aril ru shok na lu tuk wanga ni a ma se re vak lawa apa nga ya masia thu soi khomi te an wa ya an thi thut ti chu thil ni theilawani tu manan oi saklo hemi ni hian he khwa mi tu ma hi nayos khwa hian an kal lova masia tu ka chuan an kalta an ba thleng chu Joseph soyang chiani khopum chuan lo thi thunei tu te chuan nayos khwa ami te chia lo po kho nai zual te chuan he ni August ni somni pahni kumsang khat zakwa somriat paruk hian boina an lo tok ve thilo ma se arwala dam lo thup na tam hle an ti a he chanchin hi adar na sata ema khovel puma shia tanita ti chuan August ni somni panga a he thila thena tanga ni thuma chuan American scientist Joseph Devin chuan a TV ona he chanchin West Africa thil thleng hi lo sheveta mi in makanti zia le chanan shia theilo thu te an lo soya Devin chu a thil thar shia chuan a thong em a phone la fata US sarkar lama mil shia ta beta a nayosa amin thon khal ro atia ami bia khian Devin hi a shia chian em awagin ole alo te ngala thona alo buat sai sakngal Devin le a scientific partner Harold R. Sigurdsson te chu ni nuwa August ni somni pasaria nayo sa chuan an om taran mai an va thlenga sipai te chuan mi thi te chu leya a khom ten an lo phu me kan hmu a dam chuak tlem Joseph le Ephraim chung te an ni pon lo la dama khothen oma mi te po an lo om nual boka scientist bani te hian an thu soyan shia a an rin thu te chu sarkar thil tum secret government experiment ral thuam mu theilo manga in be na te an ngaya atomic explosion wanga ni te an ringa a thenin mana an khomi te lo thi to te tharau thil ti ani te khan lo ring boka ma se Devin le Sigurdsson te chuan heng mi te rin hi pakhat ma hi adik lo ti an shia thil thlengi an hrenge in an shebok a chan chu he thil thleng ang tak hi a ma in an lo hmutu a ma se hetiang em chuan a lian tham lo thunga kumni liam ta khan nayo sa tanga chimlam mel som rukvela lake menu na oma heta hian mi som thum pasari arwalin an lo thi thup to a ti chuan Devin le Sigurdsson te hi heta hian thon an ni a an thi chan te zir chiang turin experiment tam tak an ti nuwa thil pakhat an mu chuaka unknown unnatural hazard ani an ti helai vela hian ala thleng thei rengani ti in mi puite chu warning an lo peto nge a Sigurdsson zok hian he an theory unknown unnatural hazard a hian scientific paper lo zia khial boka he paper hi science journal rin tlak taka a submit boka ma se an thil ngai ben hi tu man an lo ngai thu tak sak lem lova chuan tu na hian an unknown natural hazard chu a thengle chiani na lang Devin le Sigurdsson te hian lek nayo san pana atui sample an ta a thuk taka mi an jukla a bottle ang deuh te reuh te a hian an da a an chin chia chu a chin aron pok chuak pop mai heta chia hian an unknown unnatural hazard chu adikan ring thlap to lek nayos hi dildang angani lova volcanic crater chunga oma a omzia chu mana tlang kang ron puat chua to na a oma hewang hian lek nayo sa hian carbon dioxide a om
tam taka carbon dioxide CO2 kan ti hi rim nei lo mu thei lo mishing ten kan thok chua hi ni a chuan kan thok chua ni a lo hiblu ta ila tlem te ani chuan engtin vak ma kan lowang chuai tam shet kan hiblu ta ni chuan kan lu hayanga kan lu ka chhuak anga kan bun hi akang ang mai na omanga kan tho aranga a she don hle tam tak kan hi pani chuan kan thi don lake nayos monga hian carbon dioxide tam takatang khoma engchen nge lo to hriat ani lova mase august ni somni pakhat kumsang khat jakwa somriat paruk zan hian engemo athlenga kha gas khom kha aron chuak ta hukani in la hrerenga nga khamizan august ni somni pakhat zan khan Ephraim khan trekamo ati thom ridur ashiat kha Joseph apo khan lo shebe thau khari kha eng tak nge kan shelona in mase khal lui monga carbon dioxide ron chuak nen khan ain kai noi nge rinani lunglian lut tu kha dila khana tlanga amonga juk deng do tanga carbon dioxide muk tak mai kha ati chuak ani theyangem ani lopon volcanic eruption tlang kang dil chunga khan arukin lo thlenganga kha khan he thil he ron thlen ti rani theyangem engpo ni se carbon dioxide kha aron chua khan scientist ten bottle te ya anda a achin a pernol ang khan carbon dioxide kha apok chua kanga chum angina in siamanga lower nayos lama panta a mishing le ramsa ransa tele ate berber savale thausi te theng khan annun na anchan pha ta fekani Adam chuakta Ephraim le achung tele Joseph te po kha carbon dioxide effect wang khan an lu ti hagin an a ruai ani kha wane thak takin thi na khopan lo hip lo bi kani a hetiang cha hi kumni liam ta alek menu na thleng po kha ni Devin le cigarette sonten an unknown unnatural hazard tia an soi mi po warning an lo pek to kha tun chuma nayos kho athi mishing te himi sangkhat zasari ai tamba ka ran sang thum zanga chuang an ni amuna arap thak dan tur zia hi vo in ni hian mi te chu upper le lower nayos a hian an cheng thar le to a Ephraim abo telin thu nei tu ten helui lake nayos hi ala hlau om renga khatiang kha ala thleng le thei reng ti soima se helai mun helai khwa nge hian an la cheng thawani